Darkar khat leh chanve chu ka tlin em em ka ring tawh lo va, Pathian khawngaihna avangin rawngbawlna full lutuk a ka taksa hi chau ve deuh ka hrawk lam hi chau ve deuh hei thil thar ka dawng a tu a phiar tunu chu ka hmu chak hle mai a Pathian han that zia hi kan sawi lawk ang a hei heta in awm a. Eizawnna turin han nei der nghal mai in a tiang thiam chu a hlu nia. Home a ka awm ve lai khan eng eng emaw kha min zirtir ve ka thiam lo lutuk a, pawi tak tak wheels a ni lo. Far star packet a lawng lem siam kha ka thiam chhuak ve ka haw. Chuan chuan a lawmawm ka ti hei in thiamna te Pathian in tiang thiamna pe chu hei OP pawh. Ka duh zawk a la awrh zui a, sawi lo tih kha ni chu mahse ka fuih duh che u, kawng tha zawh chuan hei hetiang lei duh hi kan tam lutuk a, kawng Pathianin an malsawm phei anga in hausak pui em em ang tih kha chuan heng te hi kawng dik a ni tih te hi lawm takin ka awrh zel dawn a, next ah naktuk zanah ramri kawnah ka kal anga tuk leh Zotlangah chuan Laipui tlang chuan Pangbal kawnah te ka awrh thla zel anga. Pu MJ-a'n min zui peiin chuan um thatin ka ka inchhuang dawn hle. Ka lawm hle a ni tih kha OP chuan lawmthu sawi nachang a rawn hre dawn chuang lo va, lawmthu kan hrilh sak eng e. Tin, ani hi min lo hrethiam ula, a kal pakhat mahni lawk khan an peih a, inkhawm lai a lo chhuak zawk a, a lo zung a lo chhuak a nih chuan lo hrethiam dawn a ni. Tin, naupang kawl ho kha nizan kha ka taksa chau deuh khan an englo deuh a, an lo bengchheng deuh a nih chuan khawngaih takin lo pawm chhuak zawk ula an tlei hunah. Kan in hau palh ang tih ka hlau a, Lal Salim a sual zia kha chu aw an ti leh palh ang tih ka hlau. A sual lutuk a tih hi ka ngaithla ngun lutuk a ka ning tawh a, chuan a khawi tak lo beng chu a inthlahrun awm lo va, an englo hun an rawn luhpui leh mai ang a tih kha kan sawi duh bawk a ni. Theihtawp ka rawn chhuahin thatna tur ni e, nichina rawn sawi ang deuh khan Pathianin min ko chhuah atang hian A kohhran angah pawh tu mai ka dim lem lo va, a home centre a min englo na pawh ni ni chu ni lo a nia, tah chuan lo vit zawk zawk a nih cheu pawn tih tohna tham tawngkam a rawn chhuak a nih pawn rilru zau takin min lo put sak ula, nizana ka sawi ang deuhin ka sual misual nih chuan ka sual a ni ti rawh se Lal Isua in chu chu a duh dan a ni. Tih te kha kan inhnahna tur chu zaninah chuan tin a ni chu a ni lo hei chu chhiar tel lovang a dawn chiah. Lainat dawng lovi chu ka lainat ang a, ka mi ni lova chu ka mi i ni ka ti ang a, tin an nin ka Pathian i ni a ti ang. Lainat dawng lovi chu ka lainat ang a, ka mi ni lova chu ka mi i ni ka ti ang a, tih ka inhnghahna tur a nia, tin Samsona nun atangin kan in englo dawn bawk a ni, kan infuih thar dawn bawk a ni. Pathian thu thianghlim ka rawn chhiar a, pan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, hringnun kan zin kawngah hian Lalpa, Tih danglam theih loh thil tam tak kan nei a ni, helaia lo kal khawm te pawh hian. Lalpa, kan tih danglam theih loh thil te chu Lalpa lungngaihpui mai lova, chauhpui mai lova, a nihna anga pawm thiam thei turin chakna huaisenna min pel a. Tin Lalpa, Tih danglam theih thil tam tak kan la nei a ni. Lalpa chung kan tih danglam theih thil te pawh chu ti danglam thei turin Lalpa huaisenna leh chakna nangmah hnena mi kan mamawh a ni. Khawngaih takin min peng che. Tin Lalpa chung avang te a danglamna chi hrang hrang kan nun a lo thlengah te Lalpa Dawngsawnga hmachhawnna Lalpa a lo remkhawm thiam turin huaisenna chakna min pe ang che. Tin Lalpa kan Pathian min hmangaihtu kan duhthlanna avangin Lalpa kan nunte a chau thin duhthlanna kan hmang thiam lo fo a. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu kan duhthlanna te duhthlan theihna min pek te hi nangman nei ang che. Lalpa duhthlang thei turin nangmah thlang thei turin min pui ang che. Tin Lalpa, zanin ai thu kan ngaihthlak tur hmangin nang rawn inpuang leh la, ropuina leh chawimawina lalna thuneihna rawn chang la. Lalpa, zanina i thu kan ngaihthlak chhung zawnga Lalpa ngun taka rilru thinlung leh tih tak zeta kan ngaihthlak theihna turin thlarau min awmpui la, chunga min tibuai thei sual Setana hnathawh, taksa natna leh harsatna hrang hrang laka ta nangin min veng la, kan Speaker nangin ti chak la, awmpui la, zanin kan inkhawm hi Lalpa kan kal lamai kan haw lam hlawkna, Lalpa thlarau lam leh taksa ah thleng pawh hlawkna kan chan theuh then tura mal min sawmsak turin i kut ropuia ka rawn dil e. Heng hi min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hming kan dil che. Ka mi ni lova chu ka mi i ni ka ti ang. Ropui rep rep a ni kan Pathian biak hi i ring ngam ang u tih kha ka thu hma tawi te. Samsona nun atangin darkar khat leh chanve hun min pe a darkar khatah zawh ka tum ang. Minute 30 chu i hlep vek ang u. Vawiin ni lengin in lo hah ve awm tho siang a, theihtawp ka chhuah dawn a khawngaih takin lo ngaithla ngun ro tun bak hi hun ka rawn nei leh lawk thei lo ang a, chuvang chuan ka thahnem ngaihna ah min lo khawngaih zawk rawh u, in tan ka tan vek a ni, nun thar nei ula tih hi ka duh ber a ni a, tukinah ka nu bulah pawh ka sawi a, ka nu hmeltha pui pui an nia. I nupui tur te i han hmu lo maw te hmu mai thei ka ti. Chu chu a ka fiamthu miah lo chuti khawp chuan nia. Nachina rawn solo khan a sawi kha dawt a ni lova, nun hlui avang khan insit re re suh u. Pasal tha deuh chhungkua Kristian chhungkua hi Lal Isua'n indin a la phal a ni tih kha ka sawi duh a ni. Awi ngam rawh u chu chu. Tin. Timna khua Filistia ho fanute zingah mi hmeichhe pakhat ka hmu a, a ti Samsona'n a pa hnenah, chu chu sawi mawlh mawlh a ni, ka nupuiah mi nei sak rawh u, a ti a. Tichuan a nu leh a pa chuan a hnenah, I unaute fanute zingah emaw, kan chite zawng zawng zingah hian emaw hmeichhia an awm hauh lo em ni le? Filistia ho serhtan lote zinga nupui tur i zuk zawn tak mai, an ti a. Tin, Samsona chuan a pa hnenah, Mi neihsak mai rawh, ka duh em asin mawle, a ti a. Ka duh em asin mawle tih chu kan thupui a ni dawn ni. Kan Samsona tlak chhiatna a ni bawk a, a pa a ngen a, nupui an hnampui kha zawn ve mai awm, mahse Timna khua a nula kha hmeltha a zuk ti tlat a, a pa pawn nei suh. A ti ber a nih chu. Mahse ka duh em asin mawle tih vangin an nei chu Samsona nun chu a tla chhe zel tih kan hmu a, a thawnthu in hre vek a tawi zawngin chu chu a ka duh em asin mawle tih hi Samsona chauh a ni lova nang leh kei. Mizoram tunlai tha laiah keimahni ang ruala kan kal sualna ber chu ka duh em asin mawle tih vang hi ni kawppuiah. Pasal tura i lo ruat ve kha Kristian chhungkua a dinpui dawn che em tih ngaihtuah hawt lovin ka duh em asin mawle tih vangin in han nei a, kei pawh ni tho. Kristian chhungkua kan din ta si lova le, kan lu chu number four te ania, kan lu chu zu te ania, pasal ber lah Pathian chu ka hria, Pathian thu hi ka hre lutuk, ti reng si, nupui pawh nizana ka sawi ang deuh kut thlak hreh miah lo, khawma pawisa min lo pe teh, ti tawng tawngin. Tawpah chuan number four a inchiu dun te nupa te ka hmu a, ka hria a, zu in dun te. Tikhan buaina hlir inkarah fa lo awm a, kha kan duh em asin mawle nun avang khan. Kan duh lohna ramah kan awm thin. Mahni chu ka hmelhriat tha tak mai nia. Ka bulah a rawn thu a, Khaw in nupui la nei em? ka ti a, min rawn hmu kha a rawn tlan chho dawr dawr a, U Salim a rawn ti, ka inchibai dawr dawr a kawng laiah. Aw i dam em? a ti, Dam e, i dam em? te kan thu dun a. I va cher ve ka ti nia, ka relapse leh tawh a, ka tlu leh tawh a. Ti nupui kha i la nei em? ka ti, Nei tawh lo. Ti a. A rilru van na duh em aw te nga ti nge sawi rawh ka ti. Number four kan ti dun sia, ka hmangaih asin aw kan nu kha in inneihin i in ti dun em ka ti, ai keimah chauhin ka ti a ti. Chu nga ti nge in nui tih tir ve ka ti a, hrehawm a ti em a kan inhau nasa lutuk kha thinrim ve khan khawi maw kan ti ve teng ka ti a, te a inchiu ve ta chuan kan nupa chuan kan inchiu dun ta. Kan inchiu, kan inchiu chho ta a, pawisa kan nei tawh si lo va, nizana ka style ang deuh. Zu in te pawh hi kan ni tho, pawisa nei lo chuan thil hralh ka sawi tawh a nizana. Kan hralh theih ang zawng zawng chu kan hralh tawh a. Nikhat chu kan suffer dun tak ngial mai si a, engtin nge kan tih ang kan ti kan nu zawk chuan ka inzuar mai ang a ti a ti. Zanah kan va ding dun a, khawilai hmun nge tih chu ka hre lo va, sawtlai phei vel chu a nia nga. Mahni nupui motor an lawn number four vangin ka mittui hi tla zawih zawih mai sin a ti. Chu chu ni kan tura seng chu. A sawi zawng pawn ka lo na zawk zawk a keipawh ka in ka thin hi keimah chu ah hian ka thin a rim. Ka zu duh luat lutuk avang khan ka hmangaih ber ka chan ve ni. Chutiang chiah chu a ni kan tunlai khawvel tan a kal sual ta der. A nupui pawh chu chu khawi home ah nge awm tunah ka ti a hming chu sawi lo mai la. Tunah hian a awm ve mek a. An pa pawh chu kan veng lama lo kalna chhan chu khu tlai velah khuan number four a hluar a. Chumi a rawn zawng bawk a. Kristian chhungkua leh nunphung pangngai han zawh ngaihna chu awm tawh lo re re nang khawiah ngei awm. Ka duh em asin mawle tih avangin mi tai awm ve tho. I kawppui vang a ni tho ve. Kawppui chauh a ni lo. Ruihhlo chauh hi ni lo. Mizoram buaina chu ka duh em asin mawle tih avangin Officer nupuiin i level pui officer in motor te a nei tawh, in that pui a nei tawh, a pa berin a ngawi rawh ka tih che ka hlawh kan hlawh hi kan lawm tawk an ti a, nupui zawkin ka duh em asin mawle a ti ei ruk phah. Chu ka duh em asin mawle tih vangin zu kan in. Ka duh em asin mawle tih vangin a tawk ka duh em asin mawle Samsona ang chian kan tla chhia a thihna thihna vawi khat chu hei kan duh loh deuh a awmna thihna vawi hnihna chuan Lal Isua sawi ang deuh kha thial a awm tawh ang a ti. Chu chu in enfiah ngu zanin ah kha khawi laiah nge Samsona ang thovin i nun kha ka duh em asin mawle. Kan duhthlanna sual lutuk, ka dik loh avang hian kan duhthu hi kan dah lal lutuk a. Chumi vang chuan kan lungngai a, kan rum a, Pathian a awm lo ti pawl kan piang tawh a. Mizo ngei si Krist an pi leh pu Kristian ni si te inlak changkana sam phir deuh deuh tia Pathian awm ka ring lo tia au loh loh an awm tawh a, an changkanna pakhat mah ka hre lo. Hei hi changkang zawk, Lalpa hnena haw leh hi changkang zawk. Ta chuan ni, ka chah leh duh che u chu. Chu Samsona chu inlam letna hun pawh nei tawh lo a nih kha, a mitmu kher chhuah sak a nih meuh tawh te chuan Lalpa hnena a tawngtai a, a thih chil a nih kha. Nang erawh chu le, Lal Isua Krista vangin thawh lehna chance i la nei a ni. Kei pawh hi ka ti thin, ka duh em asin mawle tih nun avang hian vawinia hian ti hian ka duh lo chung chung chhungkaw chanchin ka sawi a ngai a. Min rawn interview chak an tam a, mak min tih avangin Kristian ramah rawn Kristian ve tho chu mak min ti a. Nu leh pa chanchin sawi ka ngai a, unau chanchin sawi ka ngai a, hei sawi ka ngai a, chu chu ka duh em asin mawle nun avang kha a ni. Vawinia HIV hluarna chhan chu ka duh em asin mawle tih vang. Bible kan chhiar tha duh lova, kan a bikin hmeichhe ho chu lo hre rawh u heta in nun tharah chuan kawppui in hmu leh dawn nih chuan piang thar nei rawh u. Nangmahni Pathian thua kaihruai theitu mipa in mamawh, mipa satliah in mamawh lo. In la pa ve em em, in sual thiam emaw ruia nupui te cho khur khur chi mipa in mamawh lova, mipa tak a lu chu Krista, Mizo mipa dik tak chu chu in mamawh, chu chuan vanram kawng a kawh hmuang che u. Tuna i pasal emaw i bialpa i duh em asin mawle khan eng khawi ram mah thlen dawn lo che u. Rawn chhuak dek dek anga. La leh ila tih vel rangva mual vela tlan thlak pu nui dar dar chiang kan inhre chiang mai. Pianpui unau hi chu kan inhre thei an ti. Kha daih kha. Tiraw chu ngatinge in buaina ngai in buai leh dawn. Chu ka ka sawi thin a, tunlai chu in nuhlui ka hmangaih em em tih te hian i ti ti beisei leh deuh a ni lo maw te beisei leh pawh ni la ka tan haw pawh awm tawh lo va tiang kha a ni daih. Chuvang chuan kei ti kha ka duh em asin mawle tih nun avangin ka hrethiam lawk ula inchhirna. Khawhar vung vungna, Home Centre a awmna, inchhungkhura kha nizanah ka sawi vek tawh. Khang zawng zawng kan tuar a, duh duh dana awm chu duh loh dana awmna. Ka sa hial dawn mawn le tunah hian le. Ka bai hat vek tawh. Kei pawn tun thleng ka ngaihthlak hian ka rilruin he hlai a phuahtu hi Ka chibai chak a, Ruatfeli tel bawk a ka ngaisang a, a biangah ka fawp chawk chak a. Naupang kawl hrawng a hming a pui rep rep hi ka ti a, Francis a nen thiam hi ka ti, an pathum hian ka chibai duh a ni. Chu khami hla kha nangmahni hla keimah hla ni ve tho. Chuvang chuan Mizoramah chuan kan buaina ber chu ka duh em asin. Vawi khat ka peng leh lawk anga thlawhna in ka rawn thlawk haw vawi khat chu vai tlangval pahnih ka hman thu ka theihnghilh thei lo re re. Hei ka fuih duhna chhan cheu chu hnam ti hmelthatu ni tawh rawh u tiin. Khawi hotel vel an lo thleng ngei a niang chu. An thusawi a ka rilru hi vit zak a khawm a, tawngkam ka van hmang chak em, khawm a lo kal deuh te hnek pawp pawp mai hi ka zak thlawn a chhungah. Hei hi ka ngaithla hne tawh a ni. A hetah thil eng emaw hna tiin emaw eng emaw rawn tiin an rawn kal a, Mizo hmeichhia te chu pawisa pekin an mutpui theih. Ka rilru hi vit zak mai a ni. Chu hnam ti hmel hmel tha tu lo ni tawh ro nang erawh chu. Heng hnam dang rawn thlawk lut mek tur te an rawn la lut dawn chauh. Mizo hmeichhia chu mitmei pawhin min pe ngai lo. An zahawm a nia aw, chu zahawmna chu i neih theihna tur chu Krista a ni. Tia kan sawi duh lawk. Ka duh em asin mawle tih vangin smart phone duh avangin inzuar duh kan awm tawh. Chhungkaw tha pui pui mi. Chu chu a hnuah U Salim ti Pathian emaw hi min rawn tia ka phone pawh hi ka la ngam tawh lo. Phone a rawn rik hlek tawh chuan number hriat loh chu ka la ngam tawh lo reng reng. Engvangin nge chuti chuan i awm ti. Aw Samsung phone chhuak thar kha singriat leh tih man kha ka duh a. Ka duh em asin mawle tih vangin tikhan vawinia mipa leh mipa, ka duh em asin mawle tih vangin hmeichhia leh hmeichhia kan ei ru, ka ram ka hmangaih tih a rilru hi chuan a ngawih ngawih a ni. A tawp chu tlak chhiatna. Chuvang chuan tunah chuan ka duh em asin mawle tih chu Krista hi ka duh em asin mawle i ti tawh ang u, i tuar tawh lo vang u. Ti khawp a nachin a in nui dar dar a. Game in neih laia speaker te pawn a sawi ang a, hmanlaia in tleirawl chhuah emaw in naupan lai pawn Pathian thu hi chu in ngaithla nasa tawh lutuk. A letling zawng pawhin in sawi thei hi ka ring. Mahse nga tinge hetah hian ka awm Pathian thu hria chu tiin nizanah khan lo infiah rawh u, khawi laiah nge ka kal sualna lai tih kha ti ngaihtuah ngaihtuah mawla ka duh em asin mawle tih vang a ni tho tho. Chumi avang chuan lainatna te, mi hmuhsitna te kan dawng a, nu leh pa pawn tawngkamna tak takin min tia unau te pawn nangmah vang hian chhungkua kan mualpho, tawngkamna tak tak kan hmang ang aw nang mi hurnu tih te inchang a. I zakna chhe chhaw law mi tih te chu lainat dawng lovi. Hmangaih tak pawh kha va tawng ve mah la, saw saw chu aw pasal tana ka duh ve tih pawh kha va tawng ve mah la, i thil tih khan ka duh em asin mawle tih vanga i meng phi che a, oi khami khan oi neih tlak lo a ti che chu kei kei zawng ka van duai a ni. Zu rui, i zu in zeuh zeuh pasal ah neih suh tiin ka au dum dum a, Lalpan ka rawngbawlna atan min pek hm? Ka nghei tir thei ang. Lalpan a rawng an bawl let tak tak chu tiraw hei kan tang thup chu nih hi. Ning deuh deuhin kan awm a, kha thutthleng rem lo deuh a, oi Lalsalima thusawi ve hi a tiin kawng a kham mut ka mu duh tawh tih rilru in pu mek. Ka hria chu chu ka lo awm ve tawh thin a, ka lo ning ve tawh thin. Aw, a kha a ni. Mahse khawngaih takin hei a ni. Nun thar in neih hi ka duh em em nakinah pasal in neih leh hunah te min sawm ro. Lalpan ka nun a zuah dawn. Ka rawn lam awt awt a, ka solo zaninah pahnihin solo a, ka khek ang ka rawn solo ang tih kha. Chu chu ring rin nga. Chu chu kan thianpa pakhat pawh a sim thei a nia ka ti nizanah khan tawi tein ka sawi. Ka piang thar mai dawn lawm, nakinah ka piang thar mai dawn lawm. A thih dawnah a zuk kem a, a thisen a han test tir a, positive a, a mang ang tawh lutuk a tih ngaihna hre tawh loin ka mang a ang a rawn ti a, Zuman min rawn dil a. Ka khawngaih ve sia pek loh kha chu vawi khat kha a thih hma lawk a ni cheng za ka pe a. Vawi hnih vel a rawn kal a, a hnuah a inchiu a inchiu ta a inchiu hlum daih. Chu ka duh em asin mawle khan khawiah nge thlen. Kei te pawh hi ka van nei lutuk a ni Pathian khawngaihna avangin. Nang ka ti bik lo, kei te pawh nizanah khan ka inpuan nasa in bulah ka van nei ka inti Pathian khawngaihna vang liau liau. Mahse hei pawh i zaninah HIV positive te kan awm em? Kan awm a nih chuan beng i nei chuan lo ngaithla rawh. HIV kai a Lal Isua hmuh a vanram kai kha a thlanawm zawk. Lungngaih a thih ai chuan chu chu ka thianpa thi ka rilru na atanga rawn chhuak a nih chu. ART awareness an pek te, hetiang tih te chu aimah pawimawh zawk a chu Lal Isua nei a pawimawh. Chumi avang chuan lo in in ti hniam duh suh. A turah kan seng kan sual tih avang hian mahse khami kha Lalpan a ti alawm kha a turah hi chu kan seng lutuk mahse min ngaidam duh a min cheimawi duh. HIV kai miah lova Lal Isua pawh ka hria ti ve si, nunpui si lova thih daih ai chuan Lalpan a kohna che nih chuan chu chu thlan awm zawk. Lo in hmuh sit nan nangmah leh nangmah lo in sit nan hmang suh. Lalpa hnenah i tawngtai i tawngtai ang, kawppui tur te pawh i dil anga chhungkua ka sual vang a ni Lalpa i ti anga tah chuan nangmah hmangaihtu lainat dawng lovi chu Nangmah lainattu pe dawn che lawm. Rin ngamna zel a ni. Kan piang thar tawh a tihah khan pian tharna tel tur. Chu pian tharnaah chuan Krista tel tur. Tin Mizo nula in ni, Mizo in nih hi chhuang em em tur a ni ringawt. Sawi nawn leh ang Lalpa hnam thlan te in ni. Sawi nawn leh duh ka thianpa in hmanah ka insual phah tep. Vawiin ka thlarau mit a meng. Ka hmu chiang lutuk a ni. Hei ka sawi avang hian khawi engmah incheng nuai khat min pe lo. Chuvang chuan in lo tihsual tawh teh. Tunah pawh in rilrua ka ngai e kha pa kha, i tih pa kha, i biak chak em em a kha, engmah a ni lo. A ho lutuk. Chu ai chuan ka sawi nawn leh piang thar tha em em kha in zawng ang a, piang thar der te kha in fiah tawh ang a, aw khatiang kha ni Kohhrana in hmang tlangval hi an chu an thaw uih te in tia dawt. Kohhrana in hmang tlangval tam Mizo tlangval tam fel tak tak hian lo ka hmu ni. Khu kan branch ah pawh tlangval senior kei tel hian hei nen hian kan tam mai. Lawina tur in hriat loh chuan min rawn phone tawp a, kan kohhran in rawn lawi dawn nia, betu panga in hmu nghal ang. Chu chu ni Lal tiraw, chu chu engtia ka sawi thei ti chuan Lal Isua hi lo tha em a, thihna a rawng teh lul nen nang leh kei kan nui leh theih nan khen ve in a awm asin. Nang leh keiin nun thar kan neih theih nan aw sawhnu ve saw maw aw a chanchin ka hre chiang lutuk hmanlai chuan maw mahni deuh pawh khan maw lo ti tu te kha tiang mai mai te kha chu buh lem an nia tia kalsan hmak tur kei chu buh tak ka nia tih tur tawngkamna deuh hlek pawh inbeng hetia vit zawk zawk te pawh rawn awm ang khang te pawh khan chuka tige Lal Isua khan i nui leh theih nan a thi. Hlim taka i awm leh theih nan. Kawppui lo thlang sual a, mahse kawppui tha zawk i hmuh leh theih nan nangmah vangin a thi. Nangmah vangin hmuhsitna a tuar. Kraws kawngah khan thil an chhak khum. An beng an han khen ve a, mithiam ten nikum hmasa khan US a mithiam te leh Israel a i an mithiam te ho kha inhmu khawm a, a khen beh dan dik tak kha an han computer te leh englo te khan an han chhut chu. Perek kan han ti mai a lo ni lo nasa a lian a, he tlaiah tak hian a nia an chhun kha a pahnihin ke a ke kha ti hian a awm ta kan hmu thin a, khami ringawt pawh khen beh khan darkar ruk tikhan cross ah a awm a nia thaw thaw hah lutukin an ti a, khatia khen beh an awm chiah mihring hi nang pawh kha ti chi ila ui Lalpa chu i ti nasa khawp ang, chumi hunah chuan i piang thar khawp ang, mahse Lal Isua'n i nui leh theih nan khang kha a tuar. A hnara thisen, a hnar atanga thisen far khat kha Pa Pathian khian a chhing dawn che. Chuvang chuan hun tha ni tun hi hun lawmawm. Chance ka pe ka pe che ni lawmi nang nula hmel tha an ti che nga a inlak no theih tawh awm bawk si lo vang a. Chung hunah chuan umm ka nun ka siam tha asin, umm theih tawp i chhuah ve e, an fel tak a awm tho va. Min van duhsak. Aw kei dah tho vang. Hmangaihna hi hlu. Ka niin hial ange. Zeina te hi ka la theihnghilh lo va. Chu chu ni. Tikhan darkar ruk cross ah an awm ania. Thaw hah lutukin chumi a thaw hah vawi khat a tih kha Lalpan Pathian khian min hring dawn si a. Hrehawm tam tak nangmah nen, nangmah vang, keimah vang hian a a tuar a ni. Chu chu a ropui ka tihna chhan phak a nia Kraws thu hi. Hetiang hi sakhaw dangah hian awm ve tak maw? An Shiva te an englo a te an thi ve der si lo va. Chuvang chuan i kan nuih leh theih nan, kawppui thar kan nei leh theih nan, chhungkaw thar kan nei leh theih nan, bial pasal in la neih loh pawn bial pathar fel tak i nei leh theih nan, nangmah zahpui miah lo, i nihna zahpui miah lo theihnghilh thei, hmangaihtu tak tak mahse chumi tur chuan Krista i nei tak tak a ngai. I awi lo mi va meng phar nasa ve. Awi rawh. Hmel thatna hmel te heng te a lo ni tawh lo va. A mak deuh a ni Kross thu hi. Chu chu mi tam zawk hian Nagaland te pawh ni tho North East ah chuan Kristian ram pahnih Mizoram nen hian Naga ho bulah ka zuk tal a, zing atang hian pakhat hian Bible hi chu chhiar a tawngtai a min ngai nep em em a. Tlaiah chuan zu lai la tia tikhan kan inho leh thin a, Pathian Krista hlut zia te hi min hrilh thin a, min hrilhtu kha a la dam tak maw? Kha Kristian chu nih theih a, ka sawi tum chu Kristian piang thar nih tur. He hmuna i awmna chhan hi ti Pathian thuin tirhko pawl a sawi leh lawk ang, thununna reng reng chu a hun laiin lawmawmin a lang lo va, mahse rah tha a chhuah thin a ti. Chu chu tuna in heta in awm pawh hi WhatsApp vela i biak chak em em a, phone hi dah kham ve nasa i be hman lo vang. Ngati ka i biak tlang thei lo va, ui ka thiannu te inah ka theihnghilh a an ti anga, khawi laiah maw min in lo hmang daih tawh a, mahse aw WhatsApp i hman chak em em. Khang te ka sawi tum ka theihnghilh leh thut thin ka thluk hi chaw lo tawh a, englai nge ka sawi lai khah. In ngaithla tha nge tha lo min lo hrilh lawk. Kha kha solo i hming ka hre enge ka sawi lai. Aw WhatsApp a i biak chak em em te tih pawh ka la theihnghilh deuh hram a. Chu kan biak chak em em te maw tuna TV en chak em em amaw sihhmui khawi picnic spot vel a zuk in but khup chen ka bun ve e hi intiah. In in ka ban hawlh leh bawk se kal tawi tawi hlawm a in khawngaih thlak hi ka ti. Pheikhawk pangai mah pian thar chuan mahni level kan hria a, but bun pawh mahni level bun tur. Krista nen chuan kan level hi kan hre chiang a maw. Khatia in kal chak em em na te kha engmah a ni lo a nia. Chu ai chuan Krista nen hian nun hi a lo hlim em em a ni. A hrehawm ve thin, Krista vanga tawrh a lo ngai. A hnung zuitu kan nih chuan tawngkamna tak tak te in tawk dawn. Ka hrilh lawk ang che u. I biakinah lam ve mah la ui ka ring lo e an la ti dawn che u. Chung ho sin a i rawn sawi kha ka lo nui suk ka lawm lutuk a, tluk nan i hmang lo vang u. Heng te pawh tawngkamna tak tak alawm, kei pawn tawngkamna tak tak ka tlu phah em. Teuh loh, kan la ding zel ang nang leh kei chu. Chuvang chuan in boruak, in inchhungkhur boruak pawh a chhe leh vek maithei. I haw hnuah. Lainat na dawng tawh re re lo kha i nu lei pa maw nangmahni enkawltu in pate te maw in nutei te maw in nu hrawn pawh ni ang huaisen takin ngaihdam dilin ding ngam rawh chhung inkhawmna ka lo ti mualpho tawh thin cheu a ka zak khawp mai mahse tun tumna na na chu min en ngam ve rawh u Lal Isuai ka rawn nei haw tak tak Hun, chance min pe ve rawh u, tiin fel takin awm ka tum ang. Ti rawh u tah chuan zing tin Bible chhia, tawngtai, heta in awm lai hian khawi a bung leh a chang hei in counsellor te an tam alawm, i khatiang te kha zawt rawh u khawi lai nge Ephesi leh Galatia hi ka chawh ang cheu Kolosa nen Krista nun thar a awm a ni. Khatiang te in chhiar ang in chuan Pathian hnenah in tawngtai ang. Chu chu ni Lal Isua thihna chhan kha nangmah hian rawn lang rawh se. A ve mai mai Kristian ni lovin Lal Isuan a sawi kha a lo dik tiraw? Rukru te nawh chi zuar ten vanram in an kai khalh ang che u ti tawp mai ni. A thu hi rawn thleng dik mek. Shelley Luben tih awma i Blue Film a chang thin a ni. Vawiin ni ah chuan a piang thar a Blue Film chan hi US ah chuan I a chhan chhuak mek a ni, a chang mek te pawh a that loh zia sawiin a aupui tunah hian dodaltu pawh ngah lutuk. Chu chu ka ti thin chu Lal Isua kha in ngaihhlut a ngai hrim hrim a, chu chu bul in tan theih dan chu heta tangin Bible chhiar leh tawngtai, in tawngtai huna in hriat tura chu hei hi Venhimna te, ei leh in chungchangah te lawmthu in hrilh vek ang a, a next ah chuan i rilru a awm. Nangni thawk rim leh phur ri phur teh u tih ka hnenah rawn kal rawh u. Vawiin ni ah hian kei pawh ka la kal thin. Lalpa. Tihian ka nu leh ka pa chu tiang dinhmun hi la ni a, ka unaute tiang hi an la ni a, ka awm hran a la ngai a. I ka khua hi har ve thin Lalpa tiang te i ka tan hian i hmel tha deuh te hian awm ve lo mi tih te pawn ka ti ve tho a ni. Ka tan hian kawppui tha deuh an awm lo mi ka tlangval rei tawh e te pawh ka ti. Adama kha chu ma awm tha lo hi tia kei keima awm hi kum nga dawn ka awm tawh. Ka nupuiin min chhuahsan hnu phei chuan kum sawm a tling tawh ka ti. A nuihzathlak tiraw ka tawngtai dan a nih chu. Pathian ka biak dan ka sawi thin a, kan pu pakhat chu nangni chu tawngtai in thiam a, kei kha chu home ah khan tawngtai kha ka zir chawp a, kan tawngtai luih luih mai a ti hian kei kha ka hawi kur kur a hre ve hek lo, aw Lalpa te an au thawt thawt chiah, khawvela thil ti sual lo awm ber fahran khan Pathian kha unau pa emaw ti te an awm a, pakhat lah a pa bik emaw ka pa hmangaih tak an tia, ho em hi ka ngaithla leh lawk ka tia, Lal zo hma tawngtai ka va ngaithla fu lawm le, Lalpa number four hi min sim tir rawh, chuan Nancy eh no ka ti sual ei Nancy kha min pe rawh chuan number four hi ka sim ang a tia. Khatiang tawngtaina karah khan bul ka tan a ni han ngaihtuah che u. Chu zo hma chu mak sin, vawiinnia chuan khutah home pakhat hei kan zuk kal a, a hming sawi lo an lo duh lo palh takin councillor in a lo awm daih tawh. Kei chu tikhan khat atang khan tawngtai dan thlarau thianghlimin min rawn hrilh chu nangmahni ka hrilh leh chhawn theih cheu chu hei hi ni, taimak chhuah rawh u tia Peteran a lehkhathawn pahnihna khan in tlu ngai lo vang a ti. Chu Pathian hi darkar 24 in nei a, Pathian hian darkar 24 min be ru ti miah lo. A thu nunpui leh tawngtai ni khatah darkar khat tal in pek chuan pakhat berah chuan in tawngtaiin pawi in sawi tawhna zawng zawng kha ngaihdamna tenawm tak taka nangmahni hria i sawi a ngai lo, i Pathianin a lo hre vek tawh. I unaupa bulah maw i thiannu bulah pawh inpuan a ngai lo, tenawm tak i inchhir ngawih ngawih te kha Lalpa pe rawh. Hrilh rawh chung te chu hrehawm i tih zia te. Speaker tam tak ten, Pastor ten, nangma thu hriltu ten chuti chuan Lalpa an sawi a, Lal Isua neih chuan, i fapa Lal Isua neih tak tak chuan nun thar neih te a hlim thei mi tih te tir te khan mihring i biak angin be mawlh mawlh rawh. I hlimna hrilh a, kei vawi ni thlengin hei kawr thar ka neih te hian ka hrilh thin. Zaninah hei kan hrilh leng a, a phiartu nu kha hmel tha nge tha lo a inthup tlat a Lalpa, ni khat a ni khat chu rawn inpuan tir rawh ka ti. Ka ti tak tak thin. Pheikhawk thar ka neiin miin a mawi lo an tih pawn a ka lei phak ve tawk a nia mawi ka ti a ka bun chu chu Pathian ka hrilh thin. Kei pawh lainatna ka dawng ngai, ka mi ni lova tia a mi ka ni ve ta niang chu. Kei pawh ka kalna apiang a nang ve kha a va ka thianpa nupui phei chuan vawi khat chu ka ka rangva mual atang ka haw hi ka ngai lutuk a, ka tep te atang ka thianpa ve ber ania ka han leng kha An pa chu ka lo hmu chuan a rawn leng suh, naupang pawn an hlau che min tia rual a sur zui a, nei leh nei lo khan rangva mual reka pawisa neih zawng zawngin an veng ka han thleng ve trau trau a, khati khawp a duh tawh loh thiante inah pawh kha ka ni ve tlat a ni. Vawiinnia chuan kan pa hi rawn kawm teh. Vawiinnia chuan kha khatiang chiah kha nang pawn chhan chhuah tur i ngah lutuk. Mizoram hi a buai em mai tuna thu ka sawi mek lai hian i tawrh ang kha tuar ve se ti mi nula pui khan vai tlangval rawn zinin an mutpui mai mai turin i phal bik a mi, mualpho mai mai turin i phal a mi he hnam hi. Chu chu i chhan chhuah a ngai. Chuvang chuan he hunah hian thununna hnuaiah i awm har rawh. Chu chu Krista duh dan a ni. A ho em mai a tih hi ka sawi ve ziah. Mizo in a ho em mai a ti chuan tawp vek. A ho fal bik lutuk. Mahse tah hian heta tangin ka rawn share ve theih chhun zawng zawng te. Heng te hi dawt a ni lo tlat. Min duh tawh lohna hmun apiangah Thihna ruh tliak khawpa min sawisakna hmunah vawiinnia Pathian thu ka han sawi min sawm nawn leh an yma hruaituten lo kal teh i lawmawm riau mai min ti kha lainat dawng lova kha lainat ka dawng. In hrethiam em a taka hmutu chu saw Pu MJ te ka han kal te chuan ka tha hi khur dur dur asin. Min lo piai leh chak a ni anga, Lal in ti piang thar a khun ti nia ka ti. School pui kawn kan thleng chu a hlo a ka hlo ruk ve zum zut in ka lut a, an lo fel em e Lalpan min lo hneh sak daih tawh. I kalna apiang i huphurhna apiang a Lalpa lo awm daih tawh tih kha hriat tur. Nang erawh chu i tih ve tur chu hei hi simna tel pian thar. I chak lohna chakna a rawn awm leh thin dawn dawn chauh. Tah chuan tawngtai. Ruihhlo chauh a ni lo, kan lo tem ve zeuh zeuh tawh sia tiraw? Kha kan tem ve zeuh zeuh tawhna kha sual hi chu nuam a nia hun rei lo te chhung chauh a ni. Mahse kan lo tem ve zeuh zeuh tawh khan a nawmna te kan lo hria khang chakna te hmeichhia hi kan nei lo tih dawt ka hre ching lutuk a. Thil hrang hrang thlemna te rawn awm dawn, umm a ruh lang raw rawhin aw a tha zawk, kan dam duh zawk. Chu chu keite pawh ti hian ka ti ve zel a, ka ti ve zel a hei. Tia khan he tuikhuah tlangah te thu ka han sawi a. He tlaiah vawi khat chu ka zuk eng lohna turah te pawh zu ka zuk lakna ber thinah te pawh Home Crusade ten min ko a. Ka pa in ka nu in vawi khat mai tawngkam chhin min ti leh tawh lo. Nizanah ka sawi zawk ka farnu pawn i unau nu nih hi nuam te a ti a. Ka thaw ve hlek kha dawt i sawi min han ti nghal ringawt a, ka bum nasa lutuk kha. Khang te te chu lainat dawng lova kha ka unau te lak atang pawn lainat ka dawng a. Kei fiamthu hi ka duh ve ania, nui hram hram ruin tum hmuk in thinrim a maw ka ti a ka hlau ve tho. Huaisen em em bik lo. Tah te chuan ka ti ve reng nizanah pawh kan nui dar dar a dik. Ngaihzawn tlak ka ni, ka nun hlui ka inhre chiang a, ka dik loh na hi ka hre chiang a. Chuvang chuan ka la sawi fo, ka nupui tur hi a van nei dawn lutuk hi. Ka haw lawk. Ka hmangaihin ka duat dawn lutuk sia. Inthen ang ti ta se ka in awk hlum ai ka i hmuh lai ka in inthen ai chuan i mithmuhin ka in awk hlum lai hmu rawh ka ti ang kha tiang khawp ka lo insuang tih chuan keimah Thai boy number one tur chu chu ni kawppui ka nei leh te pawh hi ka ring lo re re ka ka la nei chuang lova Pathian hnenah hian ka dil a Kristian chhungkua ka dinpui thei. Nangmah ṭih mi, ka ka nu leh ka pa tiang an la ni si, ka unaute rinna hran nei, kan chhungkaw dinhmun tiang Lalpa la ni si a, khawngaih takin anmahni rawn hmangaih thei, keimah min hrethiam em em thei. Thlaruk pawh rawngbawlin englo mai la ka lungleng miah lo rawn haw suh ti theitu nupui ka mamawh, i hnawk mai mai i awm loh hian a nuam zawk ti thei. Chuvang chuan tiang kha ka nangni paw'n in dil tur. Chuvang chuan Krista hi mak khawp a, khami i nuna i lal tir chuan lu ah i neih chuan chung zawng zawng te chu a rawn thleng leh vek dawn si a. Nizanah khan example ka pe a, hetla tanga chhuak tho va ni. Ka a la a peng pung si ka ti nizan te khan a fate an kai hnak hnak a, an pa vawi khat tlai khat a rawn leng a, an pa han hmangaih zia hi ka ti alawm, thingpui lo in ila ti a ni e a ti. Kan nu te khan rawn ka lem te, ka le mawle, a fate nen zawng zawng i fate nen an peng chheng lutuk a, ka hnawt haw nih kha, ka tia Zalim an dawn min rawn dawr a, ka lawm tho a, a a tawng vak vak a, a ka tia, kan nu hi chu a lutuk a, a ti. Khatiang khawp khan a hmangaih a ni. Chung mipa te chu Krista Lalpa hian a la pe leh dawn che u, nangmahni hmangaihtu, nangmah enkawl theitu, i rin phak bak a hmangaih theitu, Krista neitu dik tak a pe dawn che, mahse nangmahni zir a ngai. Chuvang chuan zanin a i thinlung khan Lal Isua tan inhlan nawn awn awn rawh. Kan tluk fo, i sual a i tluk leh fo chuan nizana ban hla kan sak ang deuh kan tan khua tlai mai ang. Chuvang chuan beiseina, beiseina dik a ni Lal Isua Krista. I sakhaw dangin a pe thei lo cheu a. Chuvang chuan hnam dang nei suh u tiin ka au a, a hnam dang nei pawl leh a lo support tu chuan nang hian hnam huatna i rawn chawk chhuak dawn tlat te min rawn ti a. Current man nat zia ei chu a current in a man tawh te hian an sawi thei. A daitu ka ne ka hria a, he hnam thatna tan hian ka sawi a ni tih a ni. Chuvang chuan heng te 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 ka sawi te chuan dangmahni in zir a ngai. Nun hlimna kan sawi a, in ngaithla ngun tawh, nun thar tih chu in ngaithla ngun tawh tem ve tawh rawh le. Number four kan tem tawh a, ka thianpa hi kan zawt engtin nge awm ka tia, hre duh mi te hre duh e ka ti thing chiu a, vawt chho seng seng a maw te aw te vawt chho a ti hian a fan chho a ti hian tukhum ah hian par bawr ang mai hian keimah ah chuan a par chho ka ti chuan ti hian hnung zang ah hian an fan thla leh char char a, mawngkaw hian nalh lutuk in ka rawn zep lut e a ti. E, chu number four nawmzia khawiah nge thlen che? Kei pawh zu ka in nasa nghar tawkin khawi lai nge ka thlen le? Lock up ah te, home ah te ka awm kual a. Unaute rin lo a, ka farnu pawh ngaihdam dil hman lovin min boral san a chu. Mahse Lal Isua khan tem ve chhin chu e tem nawn awn awn tur chuan Lal Isua hi e dik ang u. Chu chu kan tih tur a ni vawiin ni Mizoramin chu chu mamawh inhaw tawn, insawisel tawn, inrel tawn, inla piangthar bik, inla lam bik, inla engemaw bik Tin kan insawisel nasa lutuk a, a hnufual lamin kan kal zawk si a, ka chauh ni lo tunah chuan thil tih rinna pawh thil tih ni tawh rawh, thil tihna awm tawh rawh se, ram hmangaihna pawh thil tihna ka chauh ni lo, ka hi kan nei mah mah. Chu chu ni han hmuh hian ram dangah te kan han kal a, a awm ve thin. Kan ram hruaitute pawh an lo ngaithla rawh se chu chu. I hmangaih thar ang u. Kan ram hruaitute pawh hian an lu hi Krista ni tawh rawh se. India thil chu India thil, Mizoram thil chu Mizoram thil tiin inngaihtuah harh tawh rawh se. Ram hruaitu ni chak mek pawn chung chuan lu Krista ni phawt rawh se, Mizoram hi a kal sual leh tawh ngai lovang. I nun hi nang pawh i lu Krista nih chuan i nun a kal sual leh tawh ngai lovang. Tluk chakna a awm em em pawn a thuin min tiam alawm, tlan chhuahna min pe thlemna a awm po leh awmna hmun i sawn a ngai. Hrethiam em, i kawm hlui te kha va kal va pan dut dut ni lo, thiannu hria em tih khan a ngai te te in ti leh dawn chuai chuan thian thar. Kei pawh vawiin nia kohhrana ka thian te hi ka thian tha ber an lo ni, min hmangaihtu an lo ni. In ka chhuahsan khan engmah ka nei lo, min rawn phiah fai sak a, dawhka a dawhkan te min rawn pe a, tukverh te min nawh fai sak a, vawiin ni an unaupa dik tak hi ka ni. Chu chu a ni Kohhrana eng Kohhran pawh lo ni teh u, ho i tangkhawm ang u, tawina. Kohhrana i thian, Kohhrana inhmang ru ka tih chuta i thian chhar te chu maw i thian tha ber an nia. A mak lutuk. Inrin phak bak aiin an lo fel ang. A buh lem chu an awm lutuk. Mahse khang kha kan ek tur a ni lova. Huaisen takin i kalna tur apiangah Lalpa nangmah i fihlim chhung chuan Petera'n a rawn chhunawn leh Petera kan sawi apiang hian mi tam tak chuan Ara khuang a ti rawh, Lal Isua phatsantu a ti, mahse Lal Isua kha a lo hmu chiang em a ni ka, ka ngaina che tih hnu khan a lehkha thawn kan hmu chiang em mai, kan rilru in thiam loh min chantir loh chuan Pathianah kan huai a ni a rawn ti chak mai. Chu chu ni chiah, chu chu nangmah lam i dik chhung chuan awmzia chu Pathianah hian i han huai dawn lutuk. In dil kha a dik tur a ni tin hetia ka rawn sawi duh avangin kawppui ka tih vang khan kawppui aia i mamawh zawk a chu tunah chuan Lalpa simna tak tak ka thinlungah hian nei theih nan tiin dil phawt rawh. I nu leh i pa i unaute tiangah khan hmangaih theihna hmana ka tih loh ka tih ngai loh kha ka tih theih nan tih te i nun kha a inthlak hlawk a ngai. Inkhawm dar a rik veleh ka va inkhawm ve ngeuh, inkhawm ban veleh in a haw nghal. K3P ah ka inhmang a, vawiin hian hei te inga tinge aw kan lo dai sual tawh vangin ka ti, ka lo nuthlawi tawh vangin fa pakhat ka kaih ve vangin nga tinge K3P ah hian emaw 3KP emaw PYD emaw SAY ah eh i lo thlawi a ni mai inhmang leh rawh K3P ah thalai lawm lei la nih le. Kohhran hmeichhia va inhmang la ila nula lutuk i vun a la nalh sia. Tiraw in lak nuthlawi viau lo tur. Lalpan i enkawl tur fa pe che ni mai a Lalpa nen i enkawl ang. I lu chu Krista ni dawn lam i fapa emaw i fanu chu Lalpan a enkawl dawn. Enge i lungngaih? I kalna chin, i rahna chin piang i ram a nia. Chuvah chuan inhmang mawlh rawh u. I nunhlui kha sit reng reng a i awm khan enge awmzia Lal Isua'n e a lo thih sak daih tawh che. Nachin a i lam, i lam ka rawn ka rawn en reng, i lam alawm, a ropui zia avangin i lam alawm, le nun tem ve tawh rawh le. Chu number four tia mawng a inzep lut tih mai mai chu a ho lutuk. Damvar for safar tih te heta kan thil awh te chu Lal Isua kan neih hian eng nge thil pakhat rawn thleng thil kan awh ve te inchhungkaw dinhmun kha tlemin mi aiin emaw in lo hniam deuh hlek ang. Kan retheih em vang a ni tih vanga inzuar te an awm a, kan retheih em avangin chu chuti retheihna kha chhuan lam a ni lo a, khawvela mi hausa ber te chu Krista nei te hi an ni. Chu chu thu dik a ni. Chu chu hawn tawh rawh. Smart phone duh vanga lo inzawrh, top up duh vanga lo inzawrh, inkhawngaih tawh rawh. Lalpan a en reng si che aw, lainat dawng lo i tih nangmah i nangmahni koh hma si loh chuan maw a rawn lainat dawn reng reng lo che. Men a nia aw kan Pathian bia hi ka tem tawh lo, men hi ka ti lutuk a chuvang chuan i. Lal Isua hi ka ngaizawng ngawih ngawih keimah hian. I hmangaih ber tan khan ka rawn number four a va zu zo ang tih kha ka tan thi rawh tih la kham a zuang thla a, a zuang thla dawn lo. I la piang dawn tih la Isua khan a hmu lawk vek i nu chhul ah a ni. Sam a inziak vek, Pathian thu hian min lo chhinchhiah vek ka awi lo. Number Sam number 127 na kheu leh ro arsi tam chin a chhiar a ti. An hming a pe theuh hlawm a tih chu arsi zat khi chhiar dun teng kan insual mai ang. Mahse Lalpa chuan hming a pe theuh, scientist ho pawn hming an pek kim thei lo i, i hming a hria, i ko hun chiah a nghak, i tan pawn a lo thi daih tawh. Chuvang chuan tun hi hun lawmawm han ban ve tawh rawh lo nghak che a, hmangaihna khi ropui si a, tah chuan i lainat ngawih ngawih che duh si a, tawngkam chhe zawng zawng i lo dawn thin te, police in an man che emaw yma ten an lo man thin te zawng zawng te kha, khat atang khan lawm chhan chhuah duh che. Yma lo mantu te kha in lo dem ange, an fel zia i ka hre ta lo. Pangai deuh hian awm ila e, mi te hi in lo man chak lo re re. Police te pawh hi in fel ka ti, pangai deuh chuan min man hi in tum lo re re. Traffic pawh ni tho rui in khalh miah lo la min man chak lo re. Kha. Chuvang chuan nangma lam Lalpan a nghak reng che tunah hian. Chuvang chuan in i rilru a awm dik tak kha in lo i nu lei pai lo dem thin em in din mi neih ang in neih lo avanga kawng sual zawh tur kan ni lo. Nachinah khawvela hausa ber hi kan ni tak tak a ni. Khawvel thil in a um zawk ang che u. Ka nunin a tawng a tawng mek a ni chu chu. TV lian pui mai nikum te khan aw World Cup ka en ve chak si a. Kei ka pel em lovang chu. Ka tikhan phone ah te ka en a, Argentina hi ka tan ve sia. Kawm chhak te inah ka en zuk zuk a ti em em a, rethei tur bik hi chu ka ni lo mawle ka ti. Lawngtlai a sawt lampanga rawngbawlna ka va nei a, an fapa kha a in lo hlauh nge mawni, an lawm ve viau a, tum loh lutukin taxi an rawn thawn sia, dan rual loin TV lian tawk kan dawng mai chu. Kan han lam phawt a, ka lawm lutuk a. TV nei ngai lo ang mai khan ka on a, ka mit khap miah lo ka en char, a fiah bik lutuk a, kan hmet thin a, mithun a lam kan en a, kha daih kha sin khawvel thil chuan min um thin. Chu chu a hmasa berah hian Pathian dah hmasa ila, thawmhnaw te heng te ni. Tin, keimah nunah pawh ni tho, ka lo inla changkang ve thin a. Officer fapa kan nia, i tleirawl chhuah atanga a motor nen, lir bike nena lek chhuak kan nia. Ka lo inla changkang em em thin a, mahse kha khan eng ramah min Lal Isua neih hnu hian thil pakhat ka hriat chu ka level hi ka hre chih. Mi ai hian ka lo sang lo re re, mi ai hian ka lo hniam vek tih ka inhria. Chuvang chuan incheina thilah pawh vawiinnia chuan mawi ve fai se, tlemin tian han fair and handsome te hian han keu ve phuk ila, ni ka lungawi em em chuan a ka pi in mipa chu ngo hlek lo i hang alawm te hang rawng a nih kha min ti ka mittui tla tep a. Mahse min rawn pe Pathian thu i lo tha second khat a ral hma deuh hlekin Min rawn hnem leh nghal, amah ngeiin lungawina ni Krista neih chu a rawn ti ka lungawi. Min hmu ngo em em tu hin awm tih ka hria. Chu chu ni level mah ni level hriatna. Kha kha ni lo eng lo lo a, chuvang chuan mawi ber nula mawi ber ka tih tak a chu Krista nei te hin lo mawi ber. Mipa ah pawh ni tho, a neih der theih, lem lem a chan theih. Mahse Krista neitu tak tak hi hai theih miah lo, la miah lo mah la biakin a a mak lutuk i hai thei lo, kan danglam bik tlat. Chutah chuan ni pakhat pakhatin nizana ka sawi ho kha in lo theihnghilh a nih chuan heti hian ti ve rawh u, hetiang tuna ka nuih ang hian hei keipawh lainatna ka dawng a, ka nui leh thei tawh lo. Ka pa nen nizan kan haw kha cake kan ei kan han nui dun, kan bar te chu mumang rama ang asin. Ka ruang pawh i khawih lovang titu kha cake kan bar a nia. Kan hlim dun e, ka u fate nen kan nui kha, ka nui leh daih tawh. Kraws kawngah hian tawrh tur tam tak a awm, Krista vanga tawrh chu e, ka mittui pawh tla ve thin, nang pawh tla ve dawn mahse tawpah engmah hi kan lo chan lo. Mahse number four vang te, mahni inzawrh vang te, kawppui ni lo kan kawp avang te hian ni kan lo ṭah tak tak a, kan duh lohna hmunah kan lo awm thin. Krista han nei, pasal ah nei rawh Krista kha. I awmna hmun tur dik tak a i awm chat chat ang. I kal sual thei lo hrim hrim, i zing i thaw atangin Lalpa ka ke pen. Chuan mihring lam atanga i tanna, i rinna ah khan thil tihna tel a ngai tlat a. Thian hlui kalsan vek. Phone pawh a thar neih mai tur mi angin changkang lo mahse cheng 2000 man kha tawk lek. Engzat em em ngei biak duh le? Hello ve thei a, WhatsApp ve thei a. Chuvang chuan make up tel vak lo a tia ka thla in lak teh a, chuvang Krista nei rih hmel tha dawn. Aw kei chu fa ka nei tawh sia, aw hei chu ka nei tawh sia, kha kha chu e i turah sek bonus ah ngai tawh tawp mai rawh u. Inchhirin in lam let ka lam rawn hawi rawh u ti la. Lalpan min ko ngawih ngawih an. Israel mite kha tikhawpin dan a pe a, engmahna in a chawm a, tikhan an mit hmuah thil mak pui pui a tih chung pawh khan vawksa ei ru pawl te khan lo la awm tho. Kha tikhawpin ei leh in dan a pe a, kei pawh ka la ni tho, ka ei ru a, ka thal bal zel. Christmas ruai ṭheh ah pawh min veng. Tiang kha ka nia. Thu awi lo, a thu an awi lo zel a, i uire suh u tian uire Pathianin mitin a hmu reng a, kha kha nang leh kei hi Israel te kan ni, mi kha tah kha ni, a duh loh zawng kan ti zel si a. An mahse ani chuan a a beidawng hi ka ti tawp tawh. Abraham an ban a phar te khan ni leh Sodom leh Gomorrah khua kha tihchhiat dawn khan a leh pakhat tal pawh a ti Abraham a khan aw pakhat tal pawh ni se ka ngaidam ang a ti. A hnu kan han keu zel a Bible hi a ti an atna leh bawhchhiatna pawh a ti ka thai bo vang a ti. Chuti khawp chu min ko a nia mahse ni lo hremhmun kal phet kan tum a leiah pawh hrehawm bawk khitah pawh hrehawm bawk a bonus a tlem em a ni. Chuvang chuan tun hi leiah pawh vanram i tem ang u, a tem theih tawk tawh rawh se. In tawrhna zawng zawng sual vanga in tawrhna kha e, Setana vang kan tawrhna chu e, hei mai hi ni mittui tlakna, nu leh pa te channa, unau te channa, kan hmangaih em em te channa, thian tha channa, engkim sum channa, mahni zahawmna channa, rinawmna channa chu channa vek Setana kawng chu. Lal Isua vai ka chan emaw ka ti kha a takin ka dai alawm, ka sawi nawn leh ang, ka nu leh ka pa ka chan tawh emaw ka ti, ka farnu te ka chan emaw ka ti, ka unaupa ka u fa te ka tih kha ka hmangaih ve em em te ka chan emaw ka ti, pek belh hian ka awm vek, pek let in ka awm. Lal Isua neih chu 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 tha, chu chu thil dik a ni, chu chu zirtirna dik tak tak a ni, awih ngam chi, rin tawp chi. Inhnialna chi ni lova, Bible in apple hi tomato tih chuan e tih mai tur. Inhnial te hi ka peih lo reh reh, ka chhiar apiang hi e ni e. Harsatna tam tak a rawn thlen pawn Lalpan min la chhan chhuak dawn chu chu dah Pathian a kan huaina chu aw inring te kha lo dawm ngawih ngawih rawh u thu hrin a, dah minute 30 dang ka la nei ka ka zo tep. Chu chu. Engkimah tawngtaina leh Bible in chhiar tlata in tawngtai tlat chuan Lalpa harsa ka ti tih ni pawn tawngtai lui rawh chhanna i hmu ang. Ka tan hian heta rawn din hi rawngbawlna hi ka dil ve nasa thin asin pulpit a din te hi a hun a tih ah chuan min din tir chat chat a hei keimah leh keimah pawh inah pawh ka awm hman tawh lo khawpin min dah mai a ni. Ka ring tawp Lalpan a rawng hi min la bawl tir ve dawn. Talent nei miah lo zai thiam lo vawiin nia ama khawngaihna a zarah Zofate awmna apiangah ka hming an hria nia. Keimah a ni tawh lo Krista nei han hlut zia chu. Mahni leh mahni ka insit teh lul nen, ka hnam nihna te ka sit teh lul nen chuti chung chuan Mizo tawng thiam apiang awmna ramah Salima piang tih an hria. Tu vang Lal Isua Krista vang han chapo chi ni lo re re. Ui ka ngaisang che an rawn te kei a ni lo Lal Isua ngaihsan tur kei chu a hmanrua mai ka chapo ar ar chuan naktu kha enge tunlai tawngkam inlak celeb vel la awr awr chuan min pawt thla dawn si a ka ring reng a intiang a nakinah chuan chu ai chuan tha te te a awm tuna min hman lai hian fel tak a awm Pathiana tlawm tak a awm reng a ni ka lawm in hma tiang ka rawn sawi thei te. Hemi rawn sawi turin Setana hian min do dalna, do dalna nasa tak tak ka tawk a nia, ka la nuih vur vur hi. Ral khat atanga insawi sel a hmai chhanah tih la, ka piang thar hi kei chu ka zai dam lo re re. Setana na hman te hi chu hnek pawp mai tur ka ti tlat tak tak. Chuvang chuan sual i hua ang u, zan a tawp nan sual haw ngawih ngawih rawh hetlai ram a thlen che a, i duh loh danin i awm phah. Mahse Krista chu rawn vuan tak tak ve tawh rel e. Krista chu neih tak tak tawng u. Tah chuan le hmel a tha dawn si, i hming a tha dawn si, vawi khat mah chu e kha e an ti tawh dawn si lo che. Vawi khat mah i chhungten chhuak rawh emaw, hei ti rawh i ru leh dawn ta emaw, nang nu ve khan ti tawh dawn si lo che. Lalpan a lo thlir reng dawn si che. Tah chuan i lainat dawng lo i chu ka lainat ang a ti, ka mi ni lo i chu ti tawh teng, ka mi i ni tiang. Tin, i hawi hunah a tak tak amah i hmuh hunah i thinlung zawng zawng a i zawn hunah ka Pathian i ni i ti ve ang. Chumi chu tem ngam rawh le, dut inkhawngaih tawh rawh, nangmah kha inkhawngaih tawh rawh, a tawk tawh. Tunah chuan Lal Isua nen tuar ve tawh thung rawh tih kha ka sawi thei ni rawh se. Lalpan ka thusawi te kan zavai tan mal min sawmsak rawh se.